Awle, thlirtute Faith Production Media atangin kan lo lawm cheu a, hei Pathianin zirtawp ni min lo hruai thleng leh ta reng mai a, tunkar chhung kan zirlai te kan channel ah khan kan han dah chhuak a, kan lo en hman vek lo pawh a ni maithei a, khawngaih takin lo en nawn leh turin kan han sawm cheu a, kan zirlai zir atangin hlawkna te pawhin chan kan beisei a, tin a tawpna atan kan ngen leh duh cheu chu he kan channel hi. Mi tam mi tam zawkin an lo thlir theihna tur atan a hre lo te hnenah mi lo theh darh sak ula, tisa leh thlarauah hlawkna an lo chan ngei theihna tur atan mi lo theh darh sak ula, rawngbâwl hna mi lo thawhpui turin kan han ngen cheu in kan han sawm duh cheu a, tin in mi duh khawp lohna lai te pawh kha comment lamah khan sawi hreh nei lo khan lo dau la, insiam that zel kan lo tum dawn nia. Awle, tungkar zirlaiah khanin kan sawi ang khanin zirtirtu ropui Isua tih kan zir a, Hei zirtirtu ropui Isua tih kan zir a, Isua Krista zirtirtu ropui a nih zia te kan han tarlang a. Lal Isua chu i khaw he khawvel zirtirtute chuan he leiah chauh an zirtir thin a, tih bik nei leh hawlh bik nei angin an zirtir thin a. Isua Krista chu tawp chin nei lo a, zirtirtu a nihna te pawh kan han sawi lang a. Tin, hei Sunday ni ah hian Pa nihna puang chhuakin tih te kan han zir a, hetah hian Sunday ni ah hianin Lal Isua kha Pathian nihna puang chhuaktu a nih zia te, a Pa nihna puang chhuaktu a nih zia te kan han zir ho a. Tin, Thawhtan ni ah hian Pa nihna puang chhuakin chhunzawmna tih te kan han zir leh ta a. Tin, Thawhleh ni an zirtirtu ropui rilru chu hrethiamin tih te kan han zir a, thawhleh nia te pawh hian Lal Isua rilru inngaihtlawmna chungchang te kan han zir a, khang zawng zawng kha i hrethiam tur te pawn kan insawm a. Tin, nilai niah hianin zirtirtu ropui leh inremna, lei leh van leh khawvel inrem tawh lo, Lal Isua Kristan remna palai hna a thawhna zara inrem leh kan nihna te kan han zir a. Tin, ninga niah hian zirtirtu ropuina zirtir hmasak ber te tih te kan han zir a. Lal Isua he khawvela a lo pian a, Bethleng ram chawpekna thlenga a lo pian lai khanin mi tlawm tak tak te hnenah Lal Isua ropuina puan chhuah a awmzia kha mite kha khawvel thlirnaah chuan tlawm hle mahsela mi ropui ber te An nih zia te pawh kan han zir bawk a, hei zirtawpni zir zauna hun kan han thleng a, i puarke hian zirtawpni zir zauna hunah hianin tunkar zirlai kan zir hrang hrang atang te pawh khan ining chu a duh zawng zawng sawi turin kan han sawm hmasa ang e. Kan tunkar zirlai kha a ngaihnawm khawp mai a, a ropui a tum quarter kan zirlai hi keimah chuan sawi fiah thiam te pawh hi har ka ti a, tin a ril hle in ka hria tun quarter kan zir lai tun kar chho kan zir lai ringawt ah pawh hian ih han zir chuan ngaihtuah tur tam tak a awm a Pathian inpuan chhuahna te Pathian fapa kan zinga a lo chen dan te chuan lei leh van palai inremna a nih zia te Isua rilru te maw Isua rilru kan tih hian pa rilru pawh a ni Pathian rilru kha nangmahni awm rawh se a tih te chuan helai a rawn inpuan chhuah dan te a lo pian dawn a a tlawm dan te kan zir a ni. Chulaia ka zirtawp nia a sawi zauna kan rilru awm reng atana ka duh chu khang zawng zawng kan zirlai zawng zawng tunkar kan zirlai zawng zawng te Pa inpuan chhuahna a nih ang khan Isua Krista kha Pathian inpuan chhuahna Pathian nihna lantirtu a nih ang khan keini pawh hi kan ni tur a ni. Chuan mite inrem lohna karah pawh remna siamtu tur kan ni tur a ni a maw? Remna palai hna thawk tur kan ni a, chutih rual chuan a thu hretute kan ni bawk tur a ni a, chuan inngaitlawm taka Isua Krista tan tur a ngai a nih pawn tuar tur kan ni a maw? Chuan rawngbâwl a ngai a nih pawn kal tur kan ni a, chung zawng zawng khaikhawmna tur atana zir tawp nia ka rilrua awm lian em em mai chu. Helaia a rawn ziah hi nia education ah khan hei hi inzirlai te thinlunga inhneh theihna tur thuruk chu a ni. Amah chu in nunah lan chhuah tir ro tih kha a ni. Pawimawh ka tih tak em em chu a ni. Vawinia hian tun kar chhunga kan zirlai kan zir zawng zawng te kha sawi liam mai lovin Nitin pakhat tal hian kan nunah hian lan chhuah tir ta ila, tum kan lo thei lo nih pawn a tam tak kan thei lo nih pawn pakhat talin ti ta ila ti rawh u. Ih kan tawngkamah tal a maw, kan chetzia pakhatah tal a maw, maw kan ei leh inzawngah a maw pakhat te te khan mite hnenah kan va khawsak ho na a maw tal khan pakhat te te in ih kan phak tawk te te khan lan chhuah tir ta ila chuan Winnie hian keini chu te kan Sawi ang tirhkoh Paula khan, Mi zirtu ni ru, kei pawh Isua Krista zirtu ka ni ang hian tiang khan Vunni hian kei nang kan zavai hian nang leh kei hi Isua Krista nungchang tar chhuak tura koh kan ni. Tin, han sawi uar duh deuh phei chuan khawvel tawp dawn hnaih tawh hian maw Isua Krista lo kalehna nghaktute kan nihnaah hian vawiin hian i nungchangah leh ka nungchangah hian Isua Krista lo kalna nghaktu nungchang hi min hmu em? Kha kha a pawimawh ka ti a, vawiin pawh hian heng kan tunkar kan zirlai zawng zawngah hian i zirtirtu ropui Isua lo kal leh na nghaktu kan nih hian zirtirtu lo kal leh na nghakhleltu tak hmuhin min hmu em tih pawh hi ka rilru a rawn lang a. Chuvangin Isua Kristan Pa nungchang a lan chhuah tir ang khan Vinny pawh hian keini pawh hian kha rawngbawlna hna kha chhunzawmin midangte buatsaih kawngah a ni emaw, ih keimahni inbuatsaihna kawngah a ni emaw kan nuna kan lan chhuah tir kha a pawimawh hlein ka hria. Midangte kan va hneh theihna tur pawh kan tawngkamin kan hneh thei lo nih pawn kan nungchang hian a hneh sam hle a ni tih kha kan sawi a nih chu sawi zau nana. Awle, a lawmawm hle mai. Ringtute kan van nei em em mai a, Pathianin min siamtu mai ni lovin engkimah hianin kan entawn tur min hnutchhia, chu min hnutchhia chu Amah Isua Kristan a rawn ti vek laia hi a ropui em em mai a. Tin, chu kan entawn tur min hnutchhiatu Isua Krista chuan engkim a rawn experience vek tawh a, chung zawng zawng a rawn tawrh tawh hnuah pawh kha mi min hnutchhia kha kan tih ve theihna tur atan min la sawm reng a. Min la sawm a, min la awmpui bawk a. Khalai kha. Min la tanpui a tiam reng a, min la tanpui a peih reng, a inpeih reng lai te hi a ropui em em mai a. Lalisua nungchang lantir tur kan nih zia te kan han sawi lang a, khang zawng zawngah khanin keimahni theihna leh thiamna chuan Lalisua nungchang hi kan lantir thei reng reng lo a ni. Amaherawhchu chu min tanpui a tiam a, kan thenawm khawvengah maw, kan thiante hnenah maw, kan zirpuite hnenah maw, kan thawhpuite hnenah pawh Isua nungchang kan tarlan theihna tur atan amah chuan min tanpui a tiam tlat mai a. Vawiin thlirtu zawng zawng te Lal Isuan a nungchang ang tarlang turin min duh a, keimahniin kan tarlang thei lo ni tih hriain min tanpui a tiam a. Lal Isua ban chak hi rinchhan ve turin, rinchhan theuh turin kan han insawm duh a. Awle khalai khanin A tawp nan sawi duh i neih chuan han sawi leh la. Nia tunah in sawi khan ka rilru lo lang chu nitin kan zirtirtu atan han isui thlang ang u. Zirtirtu ropui a nia, nitina min zirtirna ah hian i lungawi ang u. Chumi kan lungawi chuan Isua Krista ah chuan lungawina a awm, engkim a awm a ni. Chuvangin Vunni hian zirtirtu ropui Isua a nih hi kan thinlung leh tih tak zetin i pawm ang u tih kha kan sawi belh a ni e. Awle, a lawmawm e. Tikhanin Kan lo duh tawk dawn anga thlirtute tun kar zirlai zawng zawng te kan channel ah kan chhawp chhuak a, lo zir theuh a, lo ngaithla theuh turin kan han sawm cheu a, thlarau ah leh tisa hluakna in chhar theuh theihna tur atan duhsakna kan han hlan cheu a, in zavain chawlhni hun hman nuam vek ule.